ole thon thu dang dai fashion mai kan ngai thale don ani tun tuma kan thon thu ngai thak tur hi ngun nam fanu ti ani malai hian lalpa ro pui tak mai hi a oma alal ram chu azau hle maya nilo chhuana tanga atlak le na thleng zet zau hi ania chimle mar lama mi te chu a hne vek boka ni kha chu a hmel ma te zinga a to khir ber mai te nena anin do lai chuan le hne tu an ni chi a mai chuan fanu anei ta hne na a chan ni tak mai a indomi ten an feite van lama an vor lai le an mi do thita te chu leichara an tluk sop nul lai chuan a fanu hminga tan ngun nam fanu daughter of the sword tin a phuata ani he fanu hi a fadang zong zong te ain a duat bika a hmel that wang te le a chapona nung chang wang te chuan midang zong ai po ana sain a hmangaya chu a fanu ngo takle mel tha tak mai chu a chuan mawang chuan thutiam siamin chia a cham hiala chu a thutiama chuan a fanu chu nula puitling alo ni huna ran talin alom sak don ani ran tam taka talanga chung a ran tal te chu chimle mar chakle thlanga tanga laklu te ni in a fanu ma ngeya khandaya tin chungin an ron khal khom anga an ron khal khom tam mawang chuan an vaibut pal khuk te chu van chhum zinga cha luka an om dol awangin ni te chu an hliah thim khup mai don ani chutiang taka apain thutiam a siam awang chuan ngun hnam fanu chuan ama an chawi mawi ni tur chu lo thleng thuai se ti in ngak hlel takin a thlir thin ani hun le kumte a lo ral zela lal fanu po chu nula ngo le hmel tha in a lo thang liana puitling a lo ni ve le chuan hlataka phul rei taka chuan a thian hmeichhia te hruain a chuak ta a relote omna tura a hmun thlana chuan a om ta ani chuta apa hnena mi a tir ta a lo in tiam to anga ran rual te chu ron khal tir to turin a ti ta a lalpa chu a lo lom hle maya ami te tirin lalfanu omna chuan bongpa somni rual chu vakhal turin a ti ta a ma se abul an va thlen chuan lalfanu chuan musit le ngai ne takalo en pa hian engma ka hmulo reng reng a lo ti khuma chumi te chu lalpa hnena chuan le in thilom dan chu an va hrila lalpa chuan kal le ngal tur le a fanu hnena chuan ran rual somli khal tur chuan a lo hril le ngala ma se an va thlen chuan lalfanu ngun hnam fanu chuan lo en du lovin engma ka hmulo a lo ti khum le tamaya chuti taka fanu in chuang le in du tak maya a lo omawang chuan lalpa chu alom hle maya chuta krals atang chuan bongpa zarwal te chu khalphei turin atile ta ma se lalfanu chuan ama ang bokin hoisang wa chung hian van nam chu koka khitaki nipo alalang bial pup mai kapain ro soi to anga athim khup ani lo chuan kalo ho ngai lovang alo ti ta hmia maya lalpain afanu ti lungoi atumda chuan omzia anei lo hle tamaya mun hnai le hla te chuan ami te atir chuaka ami te chu an ran te ron tho khom turin atia tuna se chuan bong parwal po sangtel takmeu an khal to na a lalfanu chuan alo lapom du chuang silo atopa chuan lalpa chuan asipai tam takle aral do mi te chu an ram pel pel atir chuakin thenom ramami ran rual zong zong te chu ron throi turin a cha le ta sipai te chu an kal chuak ta nitam takan kal nu chuan phai rom hring dup mai le lei thatna hmun hi an thleng ta chuta chuan ran rual asang tel te meu hi an lo tla chung ramsa te ho vun te chu an mam thain an tlehlar maya an ki te chu ni enga chuan an tlehlar mai boka chutiang han mu chu anuam hle ani chulai phai rom le achunga hausakna te nei tu chu mi pakhat lalfanu chapo takpa ai po chakle thil ti thei hi ania
chuta indomi te chu arukin phai ruam top lama chuan an kala chuta tang chuan an au ta chiam maya an feiten chung ran rual te chu an voboka chutia an che tak chiama chuan ran rual te chuan an hlau hle maya ti chuan an du na lama chuan an khal tran ta ma se an chak mun sang lama tang chuan o hian khang ran rual in khal te kha tu ta nge ni aron ti lung maya an han hoi chho chuan tlanga chuan milian rap thak tak mai ran rual te lalpa chu alo ding phar duai mai ti an han muta a ruangam chu alen em awang chuan ama chuan ram hnuai zau tak a oma a sei zong rongot po a sei turu em awang chuan ram zong mai chu a hnunga an beta chung zinga ram then khata te chuan bu seng hun ani don line ram then khata ve thung chuan classic alo ni mek thunga ma se nui chung hian chung indomi te chuan kal ro ram sahmul nga te u tia au pa chuan an fei mang chuan chung ran rual sang tam tak te chu an khal tlan dora ngun ham fanu lo omna lama chuan an khal phei ta a chutia an local thom chu an asat em awang chuan khopui ri ang mei hian a ri dur maya a ke in veivut apal khuk te chu van chhum zinga chuan a chho wa maya ni hlia khopa tamin khwa athim ta khui maya chu vele lalfanu chuan lo ngai te u kapa chuan a thutiam a hlen chuak ta atia a thin lung chu hlim nei nat khata lalfanu choimoi nan chuan ran tam tak mai chuan tal ta indomi ten an du tok an ei hnuah po mulukol te le chaw ak te chuan ti tan chuan tam tok le du tok an ei tur ala banga ni sipei te chuan an va chhuana lama an va hlotlina wanga an lomna talanga chuan an lelpa hnena tlanga ram huai lian tak mai om thu chu an hril lo mai baka a ran rual te an khalbo saka wanga a chaw thu te chu engma an hril lova roi the te an top nu chuan lelfanu chu anu le anau hmei chakianga chuan a oma heng ho hian style dang dai deuh mai an nei a chu pa ber hian nupui pakhat ai tamte an nei mai thina an nupui te chuan a hrang thevin in bik an nei theuh boka chung anina te theuh chuan an chengin an khosa mai thina ni chutiang ang hmuna chuan chu lelfanu po chu anu bula le anau hmei chebula chuan anu ina chuan a khosa ve ti na ni chu an thlai thar te seng alo hun ta bok nen khwa a mi zong te po an lo lam hna thok turin an chuak fai veka chuti lai chuan ngun nam fanu le anau hmei chia te chu ina an lo oma chuna chuan hadam taka an lo mut zal vel lai chuan lei chu lira lo hning ta emoti mai tur hian aron hning ta dur maya khopui ri ang mai hian a ri dur mai boka ma se hlauhna chuan a bual boilem lova a chan po lalfa pa te ang main an thisen zama te thisen azam ve bokani chuta anau jok chu athowa engthil nge thleng ti hria tum chuan a han kal dewa chuta an kholu na kyanga chuan ran sa telel pa ram huai milian loading run mai chun va mutamaya ake chuan palte chu aron rap cheto a chu vele man mo takin a u omna lampan chuan atlanta a lalpa fa gate bula son ram huai thil ti thei tak ran sa ka mu to zong te ai po thil ti thei jok ka mu ni ani chuan kan khohung na palte po aron ti cheto ni aron ti hlop maya chung thil a soi lai me chuan thing hna pahni milian hnunga thing to ami chu aron leng pheya nula te om nei na chuan aron leng lu ta lalfanu no pangjok chu luyami tui choi turin aron tir ngala chu nula chuan mak tak mai hne na tanga tir a hani ta mai chu mak ati hle maya ma se bel ala tui choi tur chuan luilam chu apan ta thova ma se abela ti kha hnu chuan in lama ho atuma ake chuan le azung alo kai der to meya a pen son thei ta reng lo maya chuti lai ve thung chuan hna te chuan ngun nam fanu chu bel khata thenom te inami tui va choi turin an lo ti ve boka atira chuan chu lal fanu chuan alo hniala ma se avoi hni nan a thu an pek le ta ka chuan
athova bela la akalta lalfanu ani ve ema chuti anga tir ahani tamai chu athin rim hle thunga abela tui achun kha hnu chuan alo le a chuta hna te chuan mei chem turte vaimim deng som turte le chang ur sak turte chuan an hril le ta ani chu lalfanu ani boka chuti ang na hniam lutuk chu a khoi thiam lo thu te asoya ma se chu chuan omzia anei lo hle mai chuta enta che ka kutin te po an sei em hi ti in hna a tho puina ngai lo akut chu a han entira chuta hna pakhat chuan chemte la akutin te chu aron hlep tamaya chuta rot som na lung chu choi kangin veimim her som dan chu a ko hmu ta ti chuan ngun nam panu chuan thinrim em chung chuan veimim te chu a her soma chang a ur boka a siam zo hnu chuan a master tharin ti le zel tur a hril ang chuan basket lian taka chuan ei tur a thuna uma bong te tak deuh a thun boka engkim peifel ani hnu chuan hna chuan chung chang le te chu ramhuain alo nga na an khoget bula chuan choi phei turin thu a pele ta ni ma selal fanu chuan lu tak mai hian engtin nge patling pathum choi tok vela ri chu ke hian ka ken theyang atia hna te chuan kan puyang che antia bong nu te le chang te chu ramhuai hne na chuan an choi phei ta ani chuan aka zau pui mai chu lo angin an thil ken zong te chu mit khap kar lova alem zo vek mai ni hna ho te chu ina an lo let ve le chuan a chunga thil engkim mai tui belte mutna puante ran vunte a zong chuan an ron swa sama ramhuai hne na chuan an keng phei le a ani chuan a hma an ron chopa piang mai chu alo ei duak zela chuta kho chunga in zong te chu swa sam le in a chunga thil om te chu ramhuai hne na chuan an keng le a anin alo dol mia mai zela chumi zo chuan ngun nam fanu chu apon fen hnoi te feng tur le thifang te vet tur te adar thi ora adar ngun le ban bun te bun bok turin an thila chutianga a in chei zo huna an khoget bula ramhuai lo ding bula chuan vakal turin an tia a vakal vele chuan ramhuai chuan ka hnunga hen lo lon ro alo tia lalfanu chu thoi takin alon ta a chuti lai ve thung chuan anaw hmeichhia luya tuichoi turakal a ken zung kai tatlat khan a u kalbo tur chu engtin mo tak hian alo hre theia chuti rual chuan a ke zung in kai tlat chu alo in phel thol ta a chu vele chuan an lo lama atlan ngal vata trap chung hian anu hne na chuan ka u ngun nam fanu kha ka thinlung hian akalbo ni ti hria ni akal lai ka hre thei ni aron ti hlop maya an nu chu kholam panin atlan ta ngala mun tira chuan a fanu chu azong ngala in tina aluta alo in swa sam no in a mu zela ma se a fa chu khoya ma mu tur a om si lo ami tu chu ruang main asur ta zung maya man mo takin lo lama chuan alet le a an thlai thar lo seng me tu te hne ra chuan ka fanu chu ramhuai aran rualin ruk chua sak pa khan ala bowani aron tia chu vele mi paho chuan an ral thuam te an la chu sakol rap thlak tak mai hnu chu an chui ta a topa chuan ding chunga an mani lo ngak lai chu an va mu ta a chung ral do mi te alo mu vele chuan chu ramhuai sakol chu alo nuya inti tur chu rang takin ti thuai te u ni tla don to a kalvat ka dunia alo tia chuta chung mi te chuan pakhat te in an fei chuan an chu sakol chu an kho ta ma se chung an fei te chuan engma omzia an nei lo a then chuan lung an va fuwa a then a sir lama an kho a then te chu hlom lo fashan hian hnima te an tla a then ve thung chu tuya an tla per chuai mai boka chu sakol chu an hliam thei lova ma sela ngun nam fanu unaw nu le anu te taplai a hmu ta ka chuan ramsa ho lelpa chuan lalfanu chu a hnunga tang chuan a chhuk tira ami te chu va mong tha turin atia
mahse an zingah chuan rei tak a va awm a phal lova a hnunga chuang leh ngal turin thu a pe leh ngala chutah amah rawn zuitu mi te chu a han ti el vel te te a lei ti hning dawt dawt a tikhi ruah ruah khawp a pen dawt dawt chung chuan thingbuk pik lam pan chuan a kal ta a mi te chuan chu tiang ram pa leilengah chuan an zui ve thei ta lo ani ransa te lalpa chu lalfanu hruai chuan a kal zela a tawpah chuan puk hi an thlenga chutah chuan lalfanu chu a chhuk tir ta a puk chhungah chuan lalfanu chuan lukham puan phah chhang thenkhat leh tui in turte a lo in chhawp a chungte chu a va hmu a chutah chuan a hnu chhiah ta ani a kal dawn chuan lalfanu hnenah chuan tunah chuan ipa ka ti chheta bawka ka phuba pawh ka la ta i pasal turin a nei dawn hunah che ran rual tam tak a dawng thei mai tur hi ani a mahse tunah chuan a hmu leh tawh ngai lovang che ka ran rual te min ruk saka chuwang chuan ke pawhin chet ka la a ka ti chheta ani a ti a chulai puk sakolin a kalsan na hmunah chuan ngun hnam fanu chu a awm ta a chutah chuan thil mak tak tak tam tak tawn a nei a chu mi tam tak thinlungah a inziak ani nge khati zawng kha ani tawp ta